Pawi hnam pasalṭha rorum rual panga zinga chhiar hmaih ngai loh Ṭialhnawka chuan a naute ho chu a han melh kual thuak a. Chutah an zinga sial vawng tlangval tel ve te chu a melh bing nghal chut mai a. Ṭialhnawka rawn hawi tang hru mai chu sial vawng tlangval pathum te chuan hriat duh a nei a ni tih an lo hre nghal chat a. He mihring ṭialhnawka hi chu patawng mawh tak a nih avangin sawi duh a neih chang pawhin tianga en hmasak deuh vung vung hi a chin dan a ni. Ṭialhnawka chuan a tih ṭhan dan zetin a sapui hnar beh chu a han tuai vut vut a. Chutah anni pathum chu rawn pan hnaiin, Khai le, kan hnamte zingah Lusei naupang pakhat mai kut tura kan lal pakhat a thi hi chu pawmzam chi ah kan ruat loh avanga rawn kal kan ni tih in hriat kha maw? Ramchin hi kan bo hle tawh a, hei hian kan chet lak a ti rual lo thei ta dah dawnin a lang e. Suaklinga te ho leh midang te lah thlang lamah an liam daih avangin keini pawh hian vawiin leh zan in bak chu khawthlang lam kan pan ve a ngai ang. Nangni ramchin hre zawkin hma inhruai a ngai tawh dawn a, chu mi hnu lama kan chet dan tur chu keiman ka rel ang, tiin an ramchin bo ta riau chu tlang leh mual awm dan hrilhhriat that an ngaih thu te a rawn sawi chuar chuar a. Sialvawng tlangval pathum te chuan an lo chhang nghal thuai a, an chhanna ah hian Ṭialhnawka chuan lungawina a hmu ta nge ni? Ni rawh se. Vawiinah hnu hma zawngin kan han tei kual leh anga, chu mi hnu lamah naktuk thim ṭinah chuan khawthlang lamah ṭiau depah kan tla lut ve tawh ang, a rawn tih ve leh hnuah zing var ṭian nungcha hram nauh nauh te ngaithla chung chuan a naute ho tuk ṭhuan rel vel chu a bih zui ta run mai a. Hun hmasa lama kan sawi tawh ang khan hetih hun lai hian Lusei hnam te mai ni lo, pawi khaw tinah hian silai a tam lo hle a. A nihna takah chuan an lalte zingah pawh silai nei lo hi an kat nawk mai. Khaw tam zawk hi silai awm lohna khua a ni a, in pawh za sawmnga awmna khua chu khaw lian tia chhal ngam ngat an ni. Tuna Chalbura zawngtu pawi rual nga te pawh hian silai an keng lo tih theih a ni a. Tunah hian khawthlang lama bu khuar mek te zinga pawl khatin fung khat chu an hawl tel ve hram a, chu pawh pawi lal pakhat ta an hawh a ni. Mahse silai an neih loh hi an buai phah lua lova, pasal tha te hian silai hmel hriat mang lo mahse fei leh thal hman an thiam em avangin sapui thlengin fei leh thal te An milu lak chem hmang te hian an that thei tlat a ni. Pawi pasal tha tuna Chalbura zawngtute zinga an hotu pali te hian fei leh thal hman an thiam bikna hi an hming thanpui hlawm hle a, hei mai piah lamah an lo huaisenin an vai hian pavan tlang ai mah a pian tawr an lo ni hlawm bawk nen tuna Chalbura umtu Thuanglia an hotute theuh hi tuna pawi hnam pasal tha te zinga hming langsar tha an ni a. Heng mi pali te bakah hian pasal tha pakhat khawchhak tawp lama awm pawhin anni ho hi fin tumin tunah hian khawthlang lam hi a kawi te nen an rawn pan ve mek bawk a. Heti an pasal tha khauh zual leh lar chin tha pasal tha panga an inchahkhawm hian an lal pakhat hniar zahnawka thihna kha an la lungrun hle tih a ti lang a. Khatia hniar zahnawka thah a nih ve leh khan a khua te lah inchhak khua an bel zui ta bawk nen. Khata tang chiah khan pawi khawtina lal te chuan lal hniar zahnawka chu Lusei rawl thar hlim hlawt kut tuarin a thi a ni tih hi an inhrilh kual chhuak nghal vek mai a. An lal ropui zual te chuan lam kal intirin pawi khawlian pakhat lal phawzinga khua leng chimah ro an rel ta mup mup mai a. Hetia ralpui an phiar lai hi Chalbura leh Khupate putu in enkawl ngat ngat hun lai vel kha a ni. Chuta an lal tam ber te rawtna ang chuan tiang hian Khawlian zual khawngaiin an pasal tha rorum ber ber te chu an rawn thawhin tunah hian pawi hnam te pasal tha lar vang lai tha hmang mek pasal tha panga ten he Lusei rawl thar hlawt Chalbura hi tiang hian an rawn veh ta a ni. Ṭialhnawk a tuk ṭhuan bar zo chuan buk tuala mu zang thal nuai chung chuan a dul hang nul leh kir kung mai chu a zut pial pelh pelh reng mai a. A naute ho lahin an hruaitu pa zah tak chung chuan an ei in nawi te chu an seng hawi ve mek a. An chet sap sap lai hian Ṭialhnawka hian Lusei rawl thar a chet tlatna lai awm leh heng lai ram awm dan hi a ngaihtuah ngun hle a. Chutah vaibel lian fe mai, chhuan khat a kham zawh thin loh avanga A lu ngawt pawh kut tum tiat lawng mai a lian a siam. A lu lam pawh a kai hma theih nana em ping ang deuha arh deuh huk a siam chu thlangra tiat tiata lianin a han pak tual tual a. Kan bih bial chin ram hi kan zoh hle a ngai dawn a, vawiin chu in thapui in ren te pawh a ngai awm e. Kan thlen tawpah riah buk sual mai lovin kan bukah hian kan let leh ang a, kan va hlat dawn vang erawh chuan buk nghak tur pawh hi indah a ngai dawn e. Anni chuan zanriah te lo bawl se langin thimah buk kan thlen dawn avangin rawngbâwl peih sa diama a lo awm hi a ngai a ni. A rawn tih takah chuan an zinga mi pahnihte chu rawngbâwl tur chuan an han ruat ta a. Ṭialhnawka hian ngaihdan a nei a, chu a ngaihdanah chuan tunah hian helai hnaiah he lusei rawl thar hi a la awm a ring tawh hauh lo. Hei vang hian he lama a che tla hi a ning nghal hle a. Hei mai bakah Chalbura lu hi amah ngei hian lak a duh a, a hming thatna hi tihlen a duh tlat a ni. Thuang danga kal te lah amah anga an hnamte zinga pasal tha hming tha bik thiau an nih ve bawk avangin anni pasal tha huaisen zual panga te hian Chalbura lu hi an inchuh riau tawh tih lah hi thil chiang a ni. A thian pasal tha khauh zual pali te hian Chalbura lu hi an lak khalh a hlau em em mai a. Hetia a rin loh lam chhak lam deuha a la cham pawh hi a lungawi chiah lova, khawthlang lamah Chalbura liamna hnai ni awma a rin lam ngeia insawn thlak thuai hi a duh a. Tunah pawh he mini hi an vah ni len tawh chuan a tuk lamah chuan khawthlang lama luh thlak ve vat hi a tum dan a ni reng a. Mahse Chalbura chu a bul maiah a awm reng a, hetah chiah hian eng angin nge an inhmachhawn dawn tih pawh a hriat tawh mai dawn. A rin loh zet maiin Chalbura ngei chuan ralpui a lo phiar hnan ve mek a, engtin tak intawng zui ang maw? Khawvar lam tawh atanga an puk atanga chhuak leh ta Chalbura leh Khupa te chuan Ṭialhnawka leh a kawi te khan zawh lai tur awm chu an chil chhuak hman khiau mai. Heti an lo luh khalh diam tawhna lamah lah khan hmun sawm dawnah lei an cho khuar a, chung an lei chawh khuarah chuan a mi thah tawhte samzai hrual fip hmanga dai per a siam hnuah a per ve leh a, a dai per tuhawm vela thingtuai fei inkhawh lut pawp turin a zawm tu ram hrui chu thingtuai lian fe fe in kul pum khawpin a pawt mar po hlawm a. Heng a thingtuai fei kam te lah hi an vahvaihna nikhua sei takah khan hneh taka a lo zir thiam te an niin thingtuai fei kam leh thang hrang hrang kam mai mai zawng a hnehsawh tawk bawk a, hei hian Chalbura hlauhawmna a belh chhah. He nau zet hi zawng a che hlauhawm dawn chauh tih hi thil chiang a ni ti ila a sual awm lo ve. A chet dan lah hi pasal tha dangte zia nen a inang lo hle a, hei mai bakah hian ngaihdan nghet a nei a, chu chu ramsa lu ropui tak tak laka khawtuala inlak len lam a ni ve hauh lo. Sa chu a ei tawk a hmu a, chu mi piah lamah an pu tua an him lohna khawpa rawn bei tu chu thah tur tih bak chu hetia an ei khawp bak hi thah lu a tum hauh lo. Chung zawng ai chuan khawiah pawh a nun hi a ral ṭi em em a, a chipui lusei te ngeiin an ti duh dah em em a, tumah-in an duh lo. Chu mi piah lamah pawi ho te lain englai pawhin thah an tum a, an zunga ram tin an fang, an pasal ṭha khauh khauh tirin englai pawha ve a man emaw, thah emaw tura um a ni. Heng mi, amah hua a thah duhtute leh a nun ticheptu, a hnampuite zinga mite chu a that ang a, thuba a lak zawh hnu lamah chuan a khawvel thar tur chu a la ngaihtuah ve leh ang tih bak hi a hming vulh lian tura ram lama thang chhuah tih te hi Chalbura hian a lungkham ve teh chiam lo. He a mize danglam tak hi amah a duh tawk em em a, mahse hei hian mihring chapo lo tak, hming that duh reng renga sapel mi leh ral thah chak et et reng mi a nih loh zia a ti lang ve leh thung a, hei tak hi pasal tha zawng zawng te aia a danglamna tak chu a ni ta reng a ni. Tukthuan bar hun a nih tawh avangin Chalbura pawhin a tawmna thing lian zet mai. Chhura rual vel awma upa tur zungthlar hnuaiah chuan a sarep hemhmin sa te chu a keih hmaih hmaih mai a. Chutah a keih lai mai duh tawk lo chuan a saphai vun sahmim atang chuan hrang lian lenglawng a han phawrh leh a. Mahse hei hi chu ka chan a ni lo ve ti ni awm takin a bula hawi vat vat reng khupa chu a han barh nalh a. Ani pawhin an che tak tak tawh dawn tih hrethiamin a lo hmawm khat ve hmak mai a. Chu mi hnuah hrang dang phawrh lehin zat leh zatin an han insem leh a, a sahmim ip thep than khawpa an han inhnawh puar putu takah chuan an puar ta bawk nge ni? Hnai zetah an han in en ang ren rawn a, Kan nunna hi kan sual chhuah a ngai a ni, tia Chalbura phun sap chu Khupa pawhin a hrethiam tih hai rual a ni hauh lo. An chhak lama an thingtuai fei kamna lai khan chho chu an han thlek leh vang vang a, helai ngawpui hi ngawpui chhah zet a ni bawk nen, ni chhuah ut hun tawh tun ang feh reh san hun dawn tawhah pawh hian bak chhe kai hun ang maia a la thim ruih avangin anni unau tan hian chet lak vel a nuam dawn ngang mai. Hun a han kal leh hret a, Chalbura pawhin a ral rel chu hlen ngei tumin a insangmar ta hle mai le. An tawmna thing zung thlar ding thuak mai hnuaia an la kun dun ran lai chuan an chak lam hla lutuk lovah chuan thawm a rawn awm ta ngei a. Helai khan mai ni lo, khan penna lai hmun hrang hrangah pawh thingtuai fei hi a kam thluah avangin pawi ho inzar pharh tan mek pawh hi a duhna hmun lamah zar zar a khalh lut thei dawnin a hre riau tawh mai a. A chet tanna tur a rawn thlen dawn hnaih awm velah chuan a beisei ang ngeiin an piah rala khan pakhat lamah chuan patling la tuar thawm a rawn chhuak ta ngei a. Chalbura chuan a thingtuai fei kam pakhat chu a per ta ngei tih chu a chiang tawk kher mai. Chu pa au rawih rawihna lama pawi rual ho an han tlan huk laia an rak nawk nawk lai chuan ani Chalbura pawh chak mang khengin a liam ve vat a. Khupa pawhin hrilh chawp ngai eih lovin pawi ho chu thawm an rawn neihna lamah ngei khan a tlan khalh chho rang hle a. Tlak lam hreta a thingtuai fei kam perna lai ngei chu a han luh pawh thla thuai a. Mahse anni ho chu la zuk ṭhawng mai lovin an ral deuh a, ramhrui leh thingtuai bit fe a inphiar phan duar karah chuan a tawm ta ran mai a. A naute zinga pakhat awma thingtuai fei sei zet mai lut tlang rum hi Ṭialhnawka hian a thinrim phah nasa hle a. He pa hi an khua atanga a lo hruai hrat tawh a lo ni kher kher bawk nen, chu pain a kam sir atanga thisen rawn ham phuan chhuak bawrh bawrh chunga a rawn melh ṭawk ṭawk lai te chuan anmahni tawngin an chhe tin reng nen a rak nasa mai a. Mi dangte lah chuan ṭi hru chungin hmun tin chu an lo bih kual nasa hle a, an zinga tlafal ber an awmkhawmna atanga hmun dang enkuala vak kual mek pakhat chu Khupa chuan a veh hnai hriau hriau bawk a. He pa hian Khupa rawn hnai zel hi a lo hmu lo chiang hle a, an hotupa mittlung tak nih a duhna nen he thingtuai fei kamtu hnuawmna zawng hian a vak hla sauh sauh mai a. Chuti a la vak ril thla zel lai chu Khupa chuan a veh phei zel a, mahse he pa hian a thal kuai sa chunga a hawi kual reng avang hian Khupa hian remchang a la zawngin a che chhuak lai hliah theitu a thlen hun tur chu pasal tha takin nghahna chang a hre tlat mai. Reilovah chu pa chu thing lian tak bula lungpui pakhat hnuai thim deuh laiah a han lut a, chu veleh khupa chu a chak a chak mang khengin a zung lut zuai a, chu pa tukhum thlung tak maiah chuan a ngho pahnih tlum thaih khawp a chiangin a han hap ri no ta chawk mai le. Chu pa chuan a thal chu a thlauh chiang hle a. A thal a han thlauh hnua amah rawn sehtu keidum ni maia a hriat lu hi khawih tuma a han ban ve ṭawk ṭawk lai hian khupa hian dim map lovin a han thing zui nawk nawk ta mai a. A au thawm hi ṭial hnawka te hian an lo hre thuai a, mahse he pa awmna lai an rawn thlen hi chuan he pa hi lo la thaw hram hram mahse amah sehtu hian a sehna lai a fuh em avang hian eng thu mah sawi thei khawpin a lo harh tawh mang tlat lo. Mi 20 te zingah pahnih an kiam ta a, heta chinah hi chuan ṭial hnawka thinrim leh mak ti bawk si hian ral han rel leh dan a van ta hle tih chu hei rual a ni tawh lo. An nau pakhat hliam tawrhna hmun hi mak a ti em em mai a, hei mai bakah a hliam tawrhna hnu hma han en hian a tukhum thlungah tak sapui ngho tiat dawn a lianin a sehna hnu hma hmun liah a kaw phur mai a. Amah sehtu ha hmai thla lah hi a vunpui chat thla thawt thawt khawpin a kak kual pap pap mai a. A thisen lah chu a chhuak nasa. Amah sehtu hian a nghawnga a thisen zam lian kal tak mai hi a hap pawh sak avangin a thisen chu a chhuak nasa hle a, he pa hi dam chhuak chi zia zang a ni tawh lo. Ṭialhnawka chuan an hun tawn chu a han ngaihtuah ṭhin. Kha Lusei rawl thar chhuak hlawt khan anmahni hi a lo hnaih viau tawh nge nianga heng hi midangte thil tih tihah ngawt chuan a buai nasa mai a. A naute ho lah an ṭi riau tawh mai a. A nihna takah chuan helai hmun hi an tan thihna ruam ang hiala an ngaih tlat tawh avangin an che vel pawh an phur tawh lua lo. Ṭialhnawka chuan thil engin emaw a seh tak an nau la thaw hruam hruam lai chu a han bih leh kur a, In mit meng ula, in beng pawh chhi zau rawh u khai. Helai hmunah hian kha Lusei rawl thar kha a la awm niin ka hre ta riau va. Hei, kan nava erawh hi chu kel ralin a seh niin a lang e, tih leh thawh chu a rawn rual ta a. Chuta an han din hluai hnu chuan a naute ho chu a han enkual leh thuak a, Nang, nang pawh, nang pawh kha kha lamah khan kal ta ula, kei leh midangte hi he lamah kan rawn kal ang e. Ni lah a sang tawh hle a, khulai ruam khu kan thlen hunah khua kan chuan anga Ruam awm dan a zir khuan kan tla ho dial dawn nia, tiin a naute ho zinga huai zual pali a kawh te leh midang paruk te chu an piah muala kal tura a hrilh hnuah a kawh loh zawng mi panga te chu amah chuan hruaiin hmar lamah an liam zui ta a. Chalbura chuan an tawmna lama pawi rual mi sawm rawn lut mek te chu ngun zetin a lo bih thla leh ngar tawh mai a. Khupa pawhin a kam sir vel a, a mi sehpa thisen la kai sen sung chung chuan a pu chet hun chu a lo ngaichang leh run tawh mai a. Mahse heng mite hi a hma ai khan an fimkhur tawh hle a, chu mai bakah an zingah hian an hotupa Ṭialhnawka kha a rawn tel ta lo bawk nen, Ṭialhnawka hian thuang hniah ṭhenin tiang hian a hak zoh zawngin an rawn veh zui leh tih hi a hrethiam nghal mai a. Chutah chu mi sawmte rawn inzar pharh phei mek chu a han bih leh thuai a, chu mi hnuah a thingtuai fei kamna lai khan ngei an rawn zawh tan lai chu a thal ngul kuai sa pan chung chuan a veh phei leh tan ta a. Khupa pawhin a hma anga chet la tawh rih lovin a pu chu hniam zeta kun chungin a zui theuh theuh mai a. An ni putu hian tum dan thlakin helai thingtuai fei an kam tamna lai bik mualah hian an ni ho hi a tam thei ang ber um luh an tum a ni. An lo channa mual an rawn kai tan atanga pen za bawr velah chuan thil eng emaw hi a ri vung leh fua a, pawi ho zinga a kal hnuhnung ber chu a nghawnga thingtuai fei in thil tlang rung chungin a ṭhingṭhi khur leh ta ngawr ngawr mai a. Midang zawng chu rak that that chungin thinrim takin hmun tinah an thal ngul kuai sa chung chuan an vak darh nghal vat a. Mahse chutia an han vah darh deuh hlek hnu chuan an zinga pathum lai chuan thingtuai fei rah perna lai chawhkhuar chu an han dai leh tih hai rual lovin tal bat bat chungin an awm leh nak thawl vela thingtuai fei inthil tlang reng rung te chu an dawm khur leh hlak hlak hlawm mai a. An hruaitupa ber chuan a thiante chu a han au kual a, an au thawm hria hian an hnuai thuk deuh fe a lut thla tawh. Ṭialhnawka leh a naute panga pawh an rawn tlan let tih hai rual lovin amah ṭialhnawka ngei chu a rawn au chho nasa mai a. Mahse chutia an rawn tlan letna lamah chuan an zinga pakhat chu thingtuai fei thlawk vung fua an hriat rual rual chuan a tlu ve leh hnawk a. Chutah meuh zawng ṭialhnawka chuan chu pa a dawm chung chuan Kha Lusei nava ngei kha a ni e. In kalna lai zawng zawng kha en tha ula, leia hnah thil tla te kha thai kiang zel tawh teh u, tiin a au tuar tuar tawh mai a ni. Mi sawmte zingah pathum chu an kiam leh ta. An hruaitupa ber chu a phawk nasat tawh em avang leh midangte chu a auhkhawm tlat tawh avangin thang dang rah per tir leh tur chuan Chalbura chuan tihdan a thlak a ngai tih a hre khiau tawh a. Muang changin a han tho tham tham a, tikhan lo awm ta langin an zinga pakhat saw kan thang valah ka han hual ve leh anga an hnung lam atang sawn i rawn luh chhuah dawn nia tih leh a tih than dan zeta khupa benga pawh zauh chu a han rual a. Khupa chu leiah chuan pil kuk khawpin a han bawk zui vat a, mahse a pu liam tur hi a ngaihtuah ve deuh nge ni, a han pil tur chu a en ta vung vung mai a. Heti chung hian a pu in thupek khauh tak a chhuah si avang hian leiah chuan a khabe chu a han nghat leh run a, lei hrulah an piah mual zawm phei a, ral ho lo inhawr khawm lai chu ramhrui hnawk kar hnuai lam atang chuan a melh zui ta run mai a. Chalbura chuan pawi rual pasarih te la inhawr khawmna zawn tak chu a han pawh a. Helai pheiah hian thang hnih lai kam sa a la awm avangin thang khatah tal hi chuan pawi hote hi khalh luh leh hram a la duh tlat mai a. Anni ho tawmkhawmna kawn zal phei lai chu a han hnaih leh hret a, an rawn hmuh phak ngeina tura an tawmkhawmna atanga pen zahnih pawh tling mang lova hlaah chuan anmahni hnungchhawn zawng chuan a vak chhuak phat a, a ding zui ta ran mai a. Pawi rual zinga pakhat chuan an hma zawn phei pen zahnih awm vel lek a hla a, ramhrui hnawk leh thingtuai din bit luihna lai kaw phei deuh hula an la hriat ngai loh mi pakhat. A pian han en mai chuan ria lam hret leh dar hlai dar mai. A sam bu chhah zet chu hmun khatah a tawn seng lo nge ni rit a ti lua tih tura a tukhuma hmun hniha inthlawp zaih a zial thiang tap tu chu mengphawk nasa zet chung chuan a kawk khur ngar ngar mai a. Chu pa ralkhel khur zawih zawih maiin a kawhna lam chu an hruaitupa ber Mangcheva chuan a han thlir ve thuai a. Chutah zet zawng an vai chuan an mit an nuai loh leh an hmui te chu an liak lap lap a. An mihring hmuh lah hian a hmel a ti lang duh hauh lo va, thalngul lian tak a ken bakah milu lak chem a pai a, chu mai bakah pasal tha tu maiin an ah ngai loh saphai vun sahmim hi fual zetin a ak hnak mai bawk a. Hei mai bakah hian mak tak maiin an hnam pawi Lalte puan ven thin sechhun puan a veng tlat mai te chuan an mak tih chu a hlawh tir deuh deuh bakah a sam zial hmun hniha a zial mawlh chu an ṭih phah em em mai a. Mahse he pa hian a pumrua puitling a la tiat chiah lo tih hi an hmu thiam ve vat a. An vai chuan an thal ngul chu kuaiin chalbura ngei chu an veh phei tan ta a. Mahse ngawpui thim ruih hnuaiah kah fuh an tum lutukna avanga anmahni hliahtu ramhrui inphan chuat leh thingtuai hnah kara an han veh hnai tan chauh tihah chuan an zinga pahnih chuan Chalbura lei chawh khuar ngei chu an dai leh ta thai a. Chiang zet maiin chung mi pahnih te chu an tlu sawp leh nawk a, Chalbura pawh lei hrulah an hmuh hman loh khawp a rangin a vir a, a kun nghal thut a. Chutia a kun rual rual chuan inher pahin thalfang a rawn chhuah leu phei zawk mai a. An hruaitupa ber Mangcheva chu Chalbura thalfang chuan a hrawk bawk kilh hmaiin a rawn thil ta thaih mai a. Mi panga te chu rak tung chungin an thlang lam leh chhak lamah an tlan darh nghal vek mai a. Mahse chutia an han tlan chhiat hnu chuan an zinga pakhat chhim lam pana tlan ta chu awlawi tial ruai ruai khawpin a rawn rak leh tuar tuar a. Chalbura pawhin chu pa rakna lam chu panin rei lovah chu pa rak thawm chu chiang zet maiin a tawp zui hmak mai a ni. Ṭialhnawka chuan an naute zinga pakhat thi tur a la chelh beh reng laia an chung lam muala na tuar rak thawm rawn chhuak leh ta kha a hre chiang hle a. Tuna hliam tur a bawisawm mek hi a nupui nuṭa a nih tlat avangin a nau hi a kalsan thei si lo. Khatia an rak deuh chuah chuah hnua chak lam hla deuh hleka pakhat au ṭial leh ruai ruai lah kha a tawp zui nghal hmak avangin an che fuh ta lo telh telh tih lah a hre chiang hle a. Mahse heti chung hian a thinrim ngawlh tawt tlat tawh nain a la nawr nat em avang chuan ṭialhnawka hian tawlhsan emaw lam chu a la ngaihtuah duh chuang hauh lo. A nau la thaw hrawi hrawi lai a la bih run lai chuan a sir vela a kawi te la tawm thap chu midang pathumin an rawn fin thut a. Heng rawn tlan thleng leh ta te hi a mirin ber Mangcheva hruai hran tak te kha an ni tih lah a lo hre nghal mai bawk nen. Tunah meuh zawng an ni pariat chu thu hran an buk lo nghak tura an dah mi pahnih te pawh kha an ngaihtuah awm ta hle tih chu a ngaihtuah kai ta hial a. Chalbura leh Khupate putu chuan an mithah hnuhnun ber chu an han thlek zauh zauh va. He pa hi Khupa hian a zuan fuh leh chat chat bawk a, a hat thler nasa leh viau mai. Chalbura thleng chho ve ta vat khan Khupan he pawipa a lo ching lai hi a milu lak chemin a han chhip thlak ta kha a ni a, khatah meuh kha chuan he pawipa ṭe thawm hi a reh ta hmak a ni. Mahse he pawipa an thah lehna hi an buk kal khan lam kha a ni tlat mai a, an buk lama awm te khan he pa au thawm hi an hre phak mai awm mang e tih chu Chalbawra ngaihtuahna luahtu chu a ni riau mai a. Khupa la vei tuak sek leh mihring seh chak a a la rum ngul ngul lai chu a han be leh sap a, chhak lamah khian aw niang a tih hnuah chu lam pan chuan chak takin an liam chho ta a ni. Mak khawpa ngal chak ta na nana, Chalbura chuan Ṭialhnawka te ho buk chu a thleng chho rang hle a. Amah zui zo em em tu Khupa pawhin thawm nei eih lovin a pu hnung leh sir tawn tawn veng chung hian a pu hi a um pha ve par par mai a. Chutah ral an veh leh tawh tih chu a hrethiam tih hai rual lovin a pu sirah chuan keite ang maia a ke chheh dimin a han kun nghal dah a. Chalbura pawh hniam zetah a thal ngul kuai sa chung chuan a pen da da mai a. Mahse heti an thawm an dim hle lai hian buk nghaka awm pawi pahnihte hian an buk chhak lungpui phen belin an lo inral ring nasa mai a. Heti an lo biru tlat tawh tih an hriat rual hian an thawm kha an lo hre hman deuh a ni tih hi Chalbura hian a chiang tawk viau mai. Thlang lamah tial hnawka te an la awm a, an ni lah an thah nual tawh avangin tial hnawka te hian an buk lam hi an rawn pan dawn tih hi Chalbura ngaihtuahna a ni. Chuti a nih chuan hun an ngah lo hle a, heng mi pahnihte hi biru viau mah se rang taka thah an ngai a, chu mi hnu lam chu hun chep tak karah an putua an bik bo ve thuai a ngai tawh ang. Pawi pahnihte tawm tlatna lungpui chu an awmna atang chuan pen 70 vela hnaiah an han pan hnai a. Anni pahnih hi lo inring ve hle mahse anmahni vehtute thawm chhuah duh hauh loh avang hian anni pahnih hian vehtu an nei tih hi an hre hauh lo. Hei mai bakah anni hi chuan an thianpa rak thawm avang khan chu pa khawihtu chu an hotupa pawi pasal tha rorum tial hnawka leh midangte khan an vehin an that hial tawh turah an ngai dawn tih a hriat theih a. Tunah pawh hian fimkhur thu hla ah anni pahnih hian an chhak lamah lungpui pakhat belin an tawlhpil ve deuh mai chauh ni pawhin a hriat a ni. An thlen chinah chuan Chalbura chuan thingtuluang pakhat hnuai a han bel chat a, khupa rawn kun lut ve leh chiah chu thu pakhat a hrilh hnuah tlak lam leh chhuah lamah an inthen ta a. Pawi ho buk chu an han pel chho va, chuta tanga rei lovah lungpui lian tak phena tawmte chu hnai zetah an han veh thei ta a. Anni pahnih lah inralin an veh hnai tawh hle tih hre lo hian an inphenna lungpui phen atang chuan thlang lam an rawn bih chhen mai a. Heti an rawn bih thla chhen hi Chalbura te putu pawhin an lo hmuh chat theihna chhan leh an tawmna hmun an hriat theihna chhan kha a ni chiah a. Mahse anni pahnih rawn lawr thinna lai atanga an lan theih lohna lai tur zela lut an nih miau avang hian anni pahnihin an rawn bihna lai leh Chalbura te unau luhna hi a inpersan tawh hle a. Anni inthlang lam zawn Markhan zawm thla hlir an rawn bih laiin Chalbura te putu erawh chuan an sir tawn tawn a, anmahni an rawn lan reng tawhna lai atangin an bih dun ran tawh mai a. Chalbura chuan a tlan luhna lai tur zawn taka hmun awi zet awm chu vah kai nge tha anga chu mite inphenna lungpui tlan kai hmasak chu tihah chuan ngaihtuahna a han hmang leh hlek a. Helai awi tlan bir ang reng zeta inhambuai hmasak ai chuan tiin heng pawi pahnih ten behchhana an hman lungpui lian zet chhungrual thlam tiat aia lian leh sang thlir chhoh deuh hial ngai khawpa ding thim mup mai chung lama tlan lawn hi a thlang ta a ni. He lungpui pang hniam lam hi awi tlana kai chhoh ai hian a rem riavin a hria a, khup atan lah chetna hun tha a pek theihna lai tur nia a rin avangin a han insang ping tan ta a. Khupa pawhin zei zet maiin a tlan luhna lai tur a lo thlang fel diam tawh a. Tunah hian thalfang ruai hmasa lova pakhat zawk zawk hi a nung chunga man an duh a ni. Chalbura insang mar ṭalh mai chuan thawk a han la ham ham a, chutah zuk tuai vang lai ang maia chakin a lim chhuak thut a, rang takin lungpui panga a tlan lawn hnu chuan hnuai lamah a milu lak chem chu zak kau meuh va, chung lama lek chung chuan a hnuai chu lungpui phena pawi pahnih te tawm ping reng chung zawnah chuan a han zuang thla zui ta thuak mai a. Anni pawi pahnih te lah hian an chung lam mau tlawn dawn a sang, an inphenna lungpui chung lam atanga rawn zuang thla he lusei rawl thar hlauhawm em em mai hi an lo hmuh ve meuh chuan ani Chalbura chuan a milu lak chem ngei chu a rawn chhuk vai hman daih tawh mai le. Pawipa pakhat zawk lu chhip tak maia a chem lut thla pawp kar phawi tuma a han phih deuh salh lai chuan. Pakhat zawk pawh chu a puan venah Khupa chuan a bawp tihrawl tel thawt khawpin a hap bet chungin a lo thing nawk nawk mai a. Chalbura chuan anni pahnih chu a va bawh phei leh thuak a, rei lovah chu pa chu lungpui behchhana a khupa do bet reng chung chuan a ka chu hnahthel ro chuan a hnawh phui sak hmiah mai a. He pa lah hi a hamhaih phah nasa deuh nge ni? He sakawlh zet maiin a puan ven atanga a mal tihrawl tel thawt khawpa a rawn hap lai te khan a hlau lutuk chu a ṭe chhuak hlei thei mang tawp lo mai a. Chu tak chu kei dum ni ngeia a hriat leh a pute chuan remchangah an rawn hmang thuai a. Chuta a rilru a han fim ve meuh chuan a ka chu hnahthel hlira a lo khah vek tawh avangin ṭe chhuak turin a aw pawh a chhuah thei tawh tlat lo. He ui lian zet leh kawlh zet leh a kawppui he lusei rawl thar hmel lah hi a rum em em ringawt mai a. Chu mai bakah a thianpa lah an bulah a lu phel nuaiin a thi zawi reng tawh bawk nen. He pawipa hi a ka hnawhsak lo ta pawh ni se a ṭe chhuak ngam chuang awm lo ve. Chalbura chuan khupa la vei kual theuh theuh reng chu a han melh zo va, thlang lam khu lo veng rawh le, tih leh an mi man phih thawh chu a han rual ta a. Khupa pawhin a tih tur chu hre takin a phe nghal thuai a. Khupa hian an thlang lam chu uluk taka thlir chungin a pu Chalbura leh an mi man te inchhawm lai hi a veng zui ta a. Chak zawka kal turin Chalbura chuan an mi man chu a han tur ngat a, chutia an innawr lui leh takah chuan an buk atanga chhim lamah kalin thui deuh fe an luh chhoh hnuah chhuah lam ruam thim zawkah an inhnuk liam ta a ni. Ṭialhnawka chuan a naute ho chu a han en ṭhin. Tunah hian heta chhuak ve ta te zinga mi sawm an rawn let leh ta lova, chung mite zingah lah chuan a mirin ber Mangcheva lah a tel tlat mai si. Tunah lah a nava hliam tuar mek chu a thi chiang hle tawh a, Anni ho hi mi pasarih chiah an ni ta a, anni pasarih lo hi bukah pahnih an awm tih lo chu midang sawm pakhat te hi chu an thi tawh tih hi Ṭialhnawka hi hrilh nawn a ngai tawh hauh lo. Buk nghak te lah ngaihtuah an ngai hle tih a hre khiau a, he mi piah lamah Mangcheva leh a naute ho ruang lah zawn a ngai bawk nen he nau hi a chet dan a rorum ta mah e ka ti. Naupangte a nih avangin kan han zuam ta lo thei lo va, kan hetih lai hian kan rin phak bakin a che a, hei mai piah lamah amah thlawp tlattu samak tak sa ah pawh kawlh sen takin a zui a ni tih hnual ruih pahin a hawi kual a hawi kual ringawt mai a. Ṭialhnawka rilru hi a ngawl tawt em em mai a. He nau lakah hian an tlawm a nih vaih zawngin pawi khawtin ten an sawi zui dan tur lah a chiang. Heti Fakova Lusei rawl thar a lo rorum tih hi tumahin an la hriat loh avangin an chhuah dawn pawh khan Chalbura chungchang hi a nep zawnga sawi a nih miau avangin an hnam pawi mipui ten an hriat dan leh a tak lo danglam zia hi a chiang ta bawk nen. An hnam mipui ten he Lusei rawl thar satliah tia an hriat laka an pasal tha kho a ni a tlawm mai tur hi a duh loh thil te zinga lian ber a ni. He nau hi thah reng reng a duh tlat a, tunah pawh hian ka thi a nih loh chuan he nau hi ka zawng zel tur a ni tih rilru puiin a ngawl tawt lui nghut mai a. Hetih lai hian a naute ho lah an ral khel nasa, an hotupa hian thuang danga kalte fin zai a rel mai ang chu tih ngaihtuahna an neih laiin ani hian chu lam chu a ngaihtuah duh lo hmel riauva a lan avangin an awm hi a nuam ta lo hle a ni. Ṭialhnawka chuan rum u la la meng chungin a naute ho chu a han be leh sup sup a. Ruang te chu zawn an ngaih thu leh he nau chetna hnu hma hi chhui tha hle turin a hrilh sup sup mai a. Khua lah chu a tlai lam hle tawh a, chu mai bakah an tapna chin ngawpui lah hi a thim sa em em mai bawk nen midang te hi kan hmuh kim hma chuan buk lam kai pawh a rem dawnin a lang lo ve. Hmanhmawhin che i langin Mangcheva te ho ruang kan hmuh kim hunah buk lam kan kai ang, tiin amah ber chu a phe chhuak ta vut a. Rei lovah Mangcheva te ho lo tlakna lam chu an luh pawh thla thuai a, anni ho hi mual hlawm deuhah an kal miau avangin an ruang hi an zuk hmu kim chu a ni titih ta a. Mahse chutia Mangcheva leh a naute ho ruang an han bawi sawm lai, khua pawh a rawn thim tawk ta maw tih lai vela an zinga pakhat. Ruang chhilhna tur lungtum zawnga a vak vel chuan Chalbura thingtuai fei la per lo zinga mi chu a dai per leh ta tlat mai a. He pa nak thawl tlang zawk khawpa thingtuai feiin a thil pawp lai hi an awmkhawmna bul mai a nih avangin Ṭialhnawka leh midangte hian an hmu chiang viau mai. Meichher la chhi chiah lo mah se he pa, an awmna atanga pen sawmnga vel lek a hla a, a tlu hnawk lai leh a rahna lai hnah thil leng chuai an han hmuh ve leh hian anni ho hi an darh nghal huk mai a. Ṭialhnawka thinrim chu a rak nasa ta mai a, Ral chu ral a ni. Ral nen chuan kan intawk anga kan innawr tur a nih laia in tang hru zel mai hi enge maw a awmzia ni ngai ni. In kalna chin kha bih tha ula, in ke cheh thlahna chin kha haifai hmasa nual thin rawh u ka tih kha maw? tiin a au chhuak nasa mai a. He pa lah hi a zal chiang hle a, he a thi tur hmel an han hmuh chinah phei hi chuan pawi rual te hi an hotupa tial hnawk a tih loh, an zam chhia tih loh rual a ni tawh lo. Mahse tial hnawk a rorumna avang chuan an han pangngai ve leh vat a, hmanhmawh takin ruang te chu hmun khatah an zal a, lungtumin an silh fel ta hram a. Tialhnawka leh a naute ho chu amah nen mi pasarih chiah an ni ta a, hei bakah buka la awm pahnihte nen an vaiin mi 20 atangin mi 11 an kem ta. Tialhnawka hi a zam eih lo va, mahse he Lusei rawl thar naupang tak hi a tira an lo hriat dan leh a chet dan inpersan ta lutuk avang hian fimkhur luat awm lo chunga hmachhawn a ngai tih erawh a kut zungchal a hrechiang tlukin a hrechiang tawh a. Tunah hian a rin phak bakin he nau hi a lo fing a ni ber a, chu mai bakah huaisen tih piah lamin a huaisen a, Mangcheva hova kal hrang ta te zinga pahnihin an hmuh danah lah hian chu nau chuan a tukhumah hmun hniah sam a zial tih te, pianria lam, hmaifang sawl deuh pat leh khabe zum lam deuh a ni tih te, Heng mai bakah mak tak maiin saphai vun sahmim a ah thu leh an hnam lal pawi lalten an ven thin sechhun puan a ven tlat thu te nen lam a chian tawh avangin he nau hi hmu ve ta se a hai a ring hauh lo. Zan thim tak hnuaiah chuan buk chu an han kai a, an buk mei hi ral atanga an han thlir pawhin a lo mit duk mai le. An buk chu fimkhur zetin an han pawh a, hetia an han pawh lai pawh hian engkim a lo awm fel thlap avangin ngaihthat lohna em em an nei hauh lo. An naute pahnih rawngbâwl lah chu a lo la lum thar mai a, chaw lah herlum sa diam a a lo awm avangin Ṭialhnawka chuan lungawi hmel zetin a naute ho chu a han bih kual a, helamah zawng danglam lua a awm lo ve. Anni nghah pah hian mei hi hmun biru deuh zawkah khian sawn teh u khai, tiin an meipui chhehna chu sawn turin a han ti a. Mahse an zinga pahnihin an chhak lungpui kar, lungpuiin a phen deuhna laia meichhem tuma an han luh chhoh lai chuan an hnar verh sattu mihring thisen rim thang hak mai avang chuan an mengphawk nasa ta viau mai. Ṭi deuh hru chungin chu lungpui phen chhak lam chu an han bih thuai a, chu veleh anni pahnih chuan rak tung chungin an ṭhiante awmna lam chu an rawn pan thla nghal ruai mai a. Ṭialhnawka chuan anni pahnih chu vin khur khur pahin thil awm dan a lo zawt thuai a, mahse heng mi pahnihte thusawi hian Ṭialhnawka chu a ti phawk nasa ve ta hle mai. Chutah amah ngei chu thawm dim zetin lungpui chhak lamah chuan a han lut zuk a, hetah chiah hian an buk nghaktu pakhat zawk a lu chhip atanga a khabe thleng thla deuh thaw dawna a lo phel thla tuar mai a han hmu zet chu a inthing ta suk suk mai a. Midangte pawh chuan an hotupa chu meichher nen an rawn fin thuai a, an buk nghaktu pakhat zawk an hmuh tak hauh loh avang hian an vai buai chu a ni ta mai a. Mahse pakhat zawk pawh hi khawiah emaw a thi bo a nia nge tih ngawt chu an ngaihtuah tawh avang chuan a ruang chu an zawng nghal dawn em tih chu Ṭialhnawka chu a naute ho chuan an han zawt thuai a. Mahse Ṭialhnawka chuan he mihring hlauhawm tak hi a la hnai riauva a hriat tlat tawh avangin meichher kha ti mit ula kan buk hi sawn hmasak phawt a ngai e. Tumah hi zam loh tur a nia. Tunah hian he Lusei naupang hi kan velah a tap reng nia a lan avangin lehchan dan kan zawng dawn a ni, tia rawtna a nei thu a sawi hnuah an vai chuan pakhat zawk ruang pawh chu zawn rih loh an rawt ta rih a ni. Chalbura chuan a mi man chu a tawmna lungpui bul lung karah chuan a phuar khawng ran mai a. He pawipa hi khupa la inseh nawk nawk mai a chak tih hai rual lovin a veng run reng mai a. Chalbura hian an buk pangngai lam kha panpui duh lovin helaiah hian a tawmpui hmak mai a. Tuna an awmna hi an buk nghet awmna nen khan a inpersan hlat tawh avangin Chalbura hi a finzia a lang khiau mai. An buk nghet lam kha pawi ho hian an hriat loh nan tiang hian a tawmna a thlak a, chu mai bakah anni ho hi hruai hlat zela phil zui zeuh zeuh hi a tum dan a ni. Zan thim zet hnuaiah an mi man chu sarep hmawm zauh zauh pah chuan a han pan a, chutah a hmai bul che tah chuan kunin tunah hian ṭiau hnaih lamah kei leh khupa te hi min changtu in indah em sawi rawh, pawi ṭawng nal zeta tih leh chu pa Beksama phih chu a han rual nawk mai a. Chu pa na tuar, ṭe chhuak ngam chiah si lova ṭhen chawk chawk chu khupa chuan a rawn ṭhen khum zui nghal mai bawk a. Chutah meuh zawng chu pa hlau thla bar chuan Chalbura thu zawh chu zep khat pawh a zep ngam lo chuan khawthlang lamah Ṭiau lui kam lamah pawh thuang hnih chu an luh ngei thu leh chhak lam khawlian pasalṭha huaisen zet pakhat pawhin Ṭiau chu a kawite nen an hnaih thla hle tawh a a rin thu a rawn sawi ta vek a. He a thusawi hi Chalbur atan hian a pawimawh hle a, he an tlak thlakna lamah hian khan engzat nge awm tih leh tuna an awmna mual leh tlang te hian khawilai khan nge a zawh ber tih te chu a zawt zui leh ta a. He a zawhna pawh hi he pawipa hian tap teuh chungin a chhang thuai a, he a chhanna hi a dik a nih phawt chuan tunah hian Ṭiau khan thlang ber dawttu pawh theihna zawnah an awm tih chu Chalbura chuan a hre thei ta a. Pawi ram an luh lai khan a la naupan em avangin Chalbura hian Ṭiau kanna tur khan hi a hre tawh hauh lo mai a, tuna he pa a man hi a chet fuhna ai a nih ngei pawh a ring viau a ni. Chalbura chuan a la che fuh zel tih leh pawi ho chu a la bum zel thei tih a chiang tawk a, hei hi a chianna pakhat lah a mi man pa ka atang hian a lang reng mai a. He pa hian an hotupa hming leh engzat chiah nge an nih tih te chu a hrilh vek lo thei lo va, heti a nih chuan Ṭialhnawka leh a naute chu mi pasarih chiah an ni ta. Mahse an fimkhur erawh a ngai tawh hle tih hi a ngaihtuah hmaih hauh lo va, tuna an tawmna lai pawh hi Ṭialhnawka te ho chuan an rawn hnaih har tawh lo vang tih pawh a chiang tlat mai a. Hun pawh an ngah lo hle tih hi a hre reng a, hei vang hian helai khan atang hian khawthlang pana an liam hmain Ṭialhnawka te ho hi lo chan chhuah phawt a, an puk lam pan leh phawt chu a rilruk ta a ni. Reilova zanlai kai vang lai tak a rawn thleng ta ngei a, chutah chuan a rilru chak zet hmang chuan a mi man pa sawngbawl zui dan tur pawh chu a ngaihtuah fel leh ta diam mai. An chak bul kung lian zet lamah a mi man pa nen an inkaih chhoh hnu chuan lawn turin a han tur ta a, a mi man pa lah hi thisen tlan chhe sa leh hlauhna hlira khat a ni tawh bawk nen Hetia Chalburan a tur lai pawh hian a tih ang angin a awm tawh bakah he mihring hlauhawm tak hian that mai lova dah a tum nia a lan avang hian a vanneih thilah a dam khawchhuah leh tak mialin tiin a thu ang ang hi a zawm tawh mai a. Chalbura chuan tlak lam zar sang lai tak mai leh hmawr zetah chuan a mi man pa chu lawn phei turin a han tur a. Hetah meuh hi chuan zan thim hnuai a ni bawk nen, Pawipa chuan Chalbura thupek chu a hlau ta hle a. Mahse a thu anga a tih loh chuan a thah nghal tur thu sawiin, Tunah hian i tan thihna pumpelh theihna hun ka siam sak che hi zawm thuai zel mai rawh khai, tia zawi sep sawpa a hrilh takah chuan Pawipa chuan a tih ang chuan bul zar hmawr suk dulh dulh theihna khawpa hmawr chu a vak thleng ta hram a. Chalbura chu a awmna zarah chuan ri deuh that that khawpa kul nasa chung chuan a rawn lawn phei ve leh a. Pawipa ke leh a kut hi a khirh hmak hnuah a nghawnga a thlunna ram hrui chu Pawipa awmna chung lama bul zar dangah chuan a kai chhoh pui ta a. Chutia a han kai chhoh hnu chuan Pawipa nghawng a thlunna hrui chu a han pawt mar a. Pawipa chu loh theih lovin a awmna thing zarah chuan a ding bu ta lak lak a. Chutiang chuan chu bul zarah chuan chung lam atangin ding mar zawt khawpin Chalbura chuan a pawt mar ta pau mai a. Chutah muang changin a han chhuk leh a. Hetia a han chhuk hnuah phei hi chuan chung lam atanga pawttu thing zar hi a inperh chho leh ta deuh bawk nen, Pawipa chu a din hram hramna thing zarah chuan dingdi hlip titiin a ke kawm tha tha khawp atang chuan a ding hram hram thei chauh tawh mai a. Chalbura chuan lei a thlen hnuah ngun zetin bul zar sang fea Pawipa ding zar mai chu a han thlir leh a. Pawipa lah chu mang ang zetin a awm tih hai rual lovin a hmui a han ham ri leh hlak hlak thin te chu Chalbura beng tha zet chuan a hre khiau mai. Rei lovah a chan khan tur a han zawng leh a, chu mi hnu chuan khupa chu a bengah a pawh zauh hnuah an putu chuan chu pa an dahna bul kung atanga chhak lamah thing lian zet zet din thulhna kar leh a hnuai lungpui tam zeta bawk thluah karah chuan an tawm ta a ni. Pawi pasal tha rorum tak, tial hnawk a tak ngial pawhin a rin phak baka ruang a chhuak tam ta lutuk chu a mang an phah ta hial mai. Tialhnawka hi paseh hel tak, mahni inring tawk mi leh a tih tawhnaah tawlh mai ngai lo. An khua mai ni lo, an hnam hialin an thlamuanpui a nihna piah ral lu lah a khai zur zut a, hei mai bakah sa lah a la tam. Heti khawpa pakut hmui a nih avang hian tlangval hote lah in zui nuam leh hlawhtling thei tia an sawi kumkhua a nih teh nen. Tun ṭuma a ral nawr zet hi zawng sak a ti ṭalh ṭalh viau mai. He Lusei naupang mai hi heti tak maia a fing leh a che rorum hian a rilru a luah ṭi ru hle a, a naute ho lah 13 lai he Lusei rawlthar kutah hian an thih tawh avangin ngaihṭha taka la awm chu a har viau reng ang le. An bukah pawh meichhem ngam mang tawh lovin a naute paruk chu a tawm thimpui ṭhap mai a. A naute ho pawh fuih huai hleih theih pawh an nih mang tawh loh avangin Mangcheva thi ta kha a pawina a hre chiang tawk viau tawh mai a. Tunah hian hloh riau a nei a, chu lah chu thil langsa, he Lusei rawl thar hian an buk hi a hre chiang tawk tawh tih a nih avangin tunah hian an buk pawh hi luah reng chi a ni tawh hauh lo. A naute ho chuan a thuchhuak chu an ngaichang thap mai a. A ngaihdan chu rawn sawi lehin khawvar chian hmain kan buk hi kan chhuahsan a ngai a ni. Tunah hian kan tlakna chin chinah kan nau pakhat ruang kha kan zawng pah zel anga a hnu lan danah khan chhuah lawi lamah a tlan nia a lan avangin chhuah lam kan pan ang. He Lusei nauvin kan hnamte laka a pawi khawih hi a ti ta lua tih lah tun kan hai lo. Kan heti takah chuan Lusei tlang thlengin kan zawng ang a, chu erawh thuang danga kalte nen kan infin hnu lamah ni rawh se. Lusei lalte hi vawi tam, khan tam taka kan lo nawr tlawm tawh an ni hlawm a, anni pawhin an lo hum a nih vaih zawngin an khua chawpin kan hal darh leuh zel dawn a ni, a ti zawi sup mai a. Tial hnawk a sawi hi dik pawh a dik reng a, hetih hun lai hian Lusei hote hian pawi hnam te hi an ngam mang loh lai a niin Lusei khaw tam takah pawi hote hi an che chim awm thei em em mai a. Pawi hnam ten Lusei lal tam tak te an khawih buai chhen lai hian anni Lusei hote lah chuti lua a chak awm ta lo chu an ro tha leh sial thlenga pawi hovin ṭiau ral an kaipui changa an lungngaihna ṭah hla pawh tam tak hmuh tur a awmin Hrumsawm lo lian ka dang ngam lo, ka sialin ṭiau ral a kai e, ti tein hlain an rilru hreawm tak chu an phuah chhuak ve ṭhin. Lusei hovin hrumsawm an tih te hi pawi ho sawina a ni a, pawi hnam te hian Lusei mipa te angin an tukhumah sam zial ve lovin an chhipah hrum zialin an zial ding nghauh ṭhin a ni. Hetia Lusei Lalte laka an hming lenna ngei hi Ṭialhnawka pawh hian tuna an hun tawnah hian a hre roh roh mai a, chu tak chu remchangah lak a rilruk ta reng a. He Lusei rawl thar pawh hi Ṭiau kana Lusei hote ram thleng rawk pawha um a tum thu leh Lusei Lalten an lo hum a nih vaih zawngin chung khuate chu kan chil ram dawn a ni, a ti ta chiah reng a ni. Rei vak lo a han inngaihtuah leh hnu chuan Ṭialhnawka chuan a naute ho chu hmu leh hmu lo chuan a han thlek kual leh a. A naute ho lah chuan Lusei rawl thar chu zawn teh chiam an phur tawh lo tih lah an che ziah hmuh hmaih chi a ni tawh lo. Ṭialhnawka erawh a la tang hru reng mai a. Heti taka an inchan lai hian a ngaihtuahna chu ngui khat chuan ngui ve mah se, Lusei hnam, An chi ten an lo hnuai chhiah kumkhua tawh te zinga rawl thar mai leh nghal laka tlawm hi zawng a duh loh zia chu nasa tak a ni. Chuvang chuan a rawtna chu tih zui ngei tumin a han insiam zui sut sut a. Chutia an hotupa ber a insiam takah chuan a naute ho pawhin phur lua lo takin an hriam leh tul ang ang te chu enfiahin an che ve leh ta hram a. An han inpeih khat hnu chuan Ṭialhnawka chuan muang chuarin a han fuih leh a, Kan ṭanhmun a phet ve det a ni tih hi hria ulangin tun bak hi chu kan hmaah he nau hi a rawn chhuah leh tikah kan that tawh ngei tur a ni tih leh kal a rual ta a ni. Ṭialhnawka leh a naute hovin an buk an chhuahsan lai hian khua a la thim hle a, mahse zing lam hunin a nan ṭan tirh lai a nih tawh avangin khaw rawn var tur inṭam pawh khawchhakah a eng ruai tawh a. An tlakna chin erawh hi chu a la thim phui mup mai a, Ṭialhnawka chuan in thawm dim ula, in mit leh beng chhingun rawh u khai. Kan zavai hian kan ṭankhawm theihna lai zelah kan kal a ngai a, khua a rawn var hnu lamah zawng kan nauva ruang hi hmuh a awlsam tawh ngei ka beisei e, tiin fimkhur zawka kal turin a hrilh leh ta sup a. Rei lovah an tum ram chhuah lam ngawpui kar chu an han lut a, khaw rawn var mek tawh pawhin khawchhak tlang dung chung zawn a rawn bawh en kalh tawh vangin anni ho pawh an phur ṭan leh tawh viau a. Hei mai bakah hian tuna an luh lehna lah hi ngawpui a lo pan hret hret a, Lusei rawl thar lakah pawh khan an him tan riau a an hriat tawh avang hian an zavai hian an inlek phek ngam ve leh ta a. Ruam pakhat an han tan tlang a, chu mi hnuah tlang lian ang reng tak an kalna lai pawh hliah thim deuh ruih thei khawpa ding luah mai bul thut thlen tum chuan an han kal leh a. He tlang bul thut luh thlak dawnah hian mual rem ang reng zet, a sang lai pawh zawl deuh dar leh chhak lamah kham titiin a chawi lam chu an lut tan tawh a, khua lah a rawn var chak hle a, tial hnawka pawhin an kal velna laiah te chuan hnuhma a awm leh awm loh te chu bih tha hle tawh turin a rawn hrilh kual leh ta a. Khua a rawn var tan laia an mit len tha leh zual tura a rawn hrilh leh lai hian an zinga pakhat An kal mekna chhak lam hreta rawn lut thla ve mek chuan hnu hma ngei chu a hmuh thu leh an thian tlan chhe ta ni awmin lei dup lai a rahna lai te chu a bul velah chuan a awm nual thu a rawn sawi ta a. Chu veleh an zavai chuan chu pa kalna lamah chuan an let chho dial a. Chiang tak takin mihring hnu hma ngei chu an hmu ta ngei a. Chu hnu chuan an kal tumna mawl lam ngei chu a pan a, heta chinah hi chuan Ṭialhnawka chuan beiseina pawh a nei ve leh ta tih hai rual a ni ta lo. A tirah an nava hi thisa ah a dah teh nen, hetia a hnu an han hmuh chinah hi chuan an buk aṭanga hla deuh tawhah pawh amah ngeiin a la kal a, chuti a nih chuan an nava hian Lusei rawl thar hi a um emaw, a tlanchhiatsan emaw tihna nia a ngai a ni. Hei hian a la dam ngei ni pawhin a lantir a, a hnu an han chhui zauh hnuah meuh phei chuan amah nge hi dam taka an hmuh beiseina pawh an nei lian hle a. Mahse heng hnute hi Chalbura chuan an rawn chhui theih nan tiin zan lamah khan an hnulan awlsamna lai laiah a mi manpa hi a kalpui a ni tih lam chu hre tawh hek lo le. Tunah hian chu Lusei rawl thar thangvalah ngei chuan an awk hnai ta hle a. Chalburan a thang valh pan a, tum bel tak a sial chu bumna a ni tih hi Ṭialhnawka hian a hre pha lo tih hi a lang ṭan ta tihna a ni. Ṭialhnawka chuan khaw eng ruai tawh hnuaiah chuan a naute ho chu a han thlek kual a, Kha a kalna lai zel chu a lan reng kha maw? Kan buk aṭang khan helai hi a hla riau tawh a, kan nauva hian helai teh daih thlenga hnu a thlauh avang hian a la dam ngei a ni. A hnuzawm zel kha bih thla zel ta ula, a pan lam lamah khan amah kan hmuh hma chu i kal ang u khai. He Lusei naupang chim awm hian a chet lak a tla fuh reng thei bik lo tih hi a hre dawn khawp e, tih leh an nauva hnu ngei nia lang chu chhui zawm chu a rual ta a. An hotupa Ṭialhnawka hi a phur thar riau mai bawk nen, a naute ho pawh hi thatho zetin an tlan titih tawh a, an hma lama mual lian ang reng tak, an hma bak tlang lian zet bul thut va zawm chiahtu pawh chu an thleng chu a ni ta mai a. An hnu zui lai pawh chuan chu mual lam chu a pan zel a. Chutah mual lai tak awm vel atang chuan chhim lam hreta kham sang vak lo, mahse chhengchhe zet si inchhawng ding zui lam chu an pan ta a ni. An hnu zui laiin kham lam a luh pawh chhohna lai chu an han thleng a, he kham ding chho ur leh an piah a tlang lian tak avang chuan chu lai hmun chu a lo thim leh deuh rup a. Kham bul thut leh a chung lam te, kham intanna lai tlak lam hreta mual te reuh te, lung leh thing lian tak tak kar te chu a lo thim viau mai a. Chu mual deuh reuh leh kham pang vel chu ramhrui hnawk inphan bit zetin a khuh phui chut mai a. Helai vel chhengchhe tak takah hi chuan an nava hnu pawh hi hmuh mai a harsa dawn riauin an hre ta hial a. Mahse chulai an luh chhoh hma chuan hnu hma chu an piah mai mual pawng deuh laiah chuan a tawp ta tlat mai a. Chutah chiah chuan chulai mual Ramhruiin bit zet zeta thingtuai a phuar phan ṭiak ṭuakna lai velah chuan hnu zawngin an vak darh ṭan ta a ni. Ṭialhnawka leh a naute ho phur pheng chuan an hnuchhuih tawpna lai chu an chil bel hma hle a. Mahse heti an mit leh beng nen tha tho taka an zawn lai hian an nava hi an hmu ta hlek lo mai a. Chutiang reng renga an vah hnua hnu dang lang zui ta mang si lo. A hnu zawn tawpna lai vel tih lovah hnu dang awm ta bawk si lo chu Ṭialhnawka chu a lungawi leh ta lo hle a, in mit in meng tawk lo a ni awm mang e ka ti. Ramhrui zam leh thingtu luang hnuai te kha bih ngun ta che u le. Khawiah a hnu dang lah a lang lova, helai hmun hi hmun dang aiin a hnawk deuh e tih mai loh chu hnu hi a lang zui leh ngei tur a ni. Chuti a nih loh pawhin khawi laiah emaw khan a lo la tawmin tun ang zingah meuh hi zawng a lo la muhil te pawh a ni mahna le, han au teh u khai tih leh amah ngei chuan auh a han rual ta a. He hnu an hmuh tawpna laia thing lian tak tak ding ṭhelh ṭhul leh ramhrui zam bit zetna kar hi a thim mup mai a, ngawpui hnuai hrim hrim hi lunghmun deuh leh hnawk tamna lai a ni a, Ṭialhnawka hian an nau hi helaiah hian a la tawm ngei a beisei tlat a. Ani hi a chau deuh emaw te pawh a ni anga tiin he a hnutawpna lai bial velah hian zawn hmuh thuai a khawthlang lam pan a rilruk a ni. An hruaitu pain a rawtna ang chuan an han au thin. Mahse chutia an auh tak hialah pawh chuan zing boruak lawm sava leh nungchate chiar nak nak thawm bak chu thawm dang a awm an hre lova, an beidawng ru tan leh ta hle a. An zinga pakhat chu an chhak lam hreta bur kung pakhat ding thim ruih mai bulah chuan a han pe tek chho va. Ani hian helai bur kung hnuai leh a chheh vel bih pah hian an thiana chu a au nawn sek reng a. Chutia a han auh pah zel lai chuan thawm eng emaw a hria nge ni? Hmun tin bih pah a phawk fe a hawi kual pah chuan a han au nawn leh a. Chutah chiah chuan an chung lam sang fe a tu emaw in a hrawk a rawn ham ri barh barh thawm chu a hre chiang ta a. Chu bul kung zi ding chho chu a mit chuan chhuiin uluk taka enin chu bul kung ler lam thim deuh ruih khawpa thing zar dang nena a insik buk luihna kar chu a han thlir dak voh voh va. Chutia uluk zawka a la dah reng lai chuan bul kung ler lam tlak lam zara an thian a ding khawng reng chu a han hmu thut a. Chu veleh. Ṭialhnawka leh a naute ho chu phur zetin an rawn thleng thuai a, an ṭhiana chu a inphuarna hrui nen lam an han hmuh theih tak avang chuan lakthlak dan tur an ngaihtuah ta a ni. Ṭialhnawka chuan bungkung ler lam zara an nava ding khawng reng chu uluk zetin a en ngur mai a, thingthiam deuh te chu lawn chhoh tum chuan bulkungah chuan an pakai chho mek bawk a. Chutia mi pahnih lai an lawn lai chuan mi dangte chuan an thiana chu a chauh tawh leh tawh loh te zawtin lo zam hlek suh khai, hei kan rawn lawn chilh dawn che a nia ti ten an lo au loh loh hlawm a. Mahse a lawn chilhtu mi pahnih ten a lo din khawng rengna zar an han thlen chuan an thiana dinna lai chu a lo sang hle mai a, Chu mai piah lamah a awmna lai chu a hmawr bakah a hnuai zawn thla chu lunghmun hlir tlak palh vaih zawngin insawhhlum ngei ngeina tur a ni tih lah an chiang dun hle a. Amah chu chiang zawkin an han en leh a, hetah chiah hian an thiana hi kha Lusei rawl thar ngei khan helaiah hian a lo dah tih leh nghet zetin a kut leh ke a phuar tih te. A ka pawh chu hnahthel rova hnawhin a chhak chhuah mai loh nan ramhrui sin te tein a khuap sak tlat tih te chu an hmu chiang hle tawh a. Amah lah hi a chau lam tawh tih lah a hriat hle a, an heti takah chuan a che ze zuai riau tawh avang te hian lak thlak a harsa hle ang tih te hial chu an ngaihtuah kai ve hial a. Pakhat zawk chuan an thianpa chu a han melh kar a, hetia phuar khawng a nih mai bakah hian a nghawngah sawn hrui dangin a inhling a ni. Khi han en ve mah la, chung lamah a nghawnga a inhlinna hrui saw a inkhai chho tlat mai ka ti, tiin hlauthawng fein a han kawhhmuh a. Hetia an han hmuh chian chinah meuh hi chuan an thiana chu a din tlatna chhan leh a chauh riau tawhna chhan te chu an chiang ta hle a. An thiana hi a thut hniam dawn hlek chuan a nghawnga rek tlattu chung lama hrui valh hi a chip telh telh zel avang leh thingzar hi a tih chet hlek chuan a inkhai mai dawn tih hi a lang reng mai reng a. Pakhat zawk chuan ka han lawn chilh anga a nghawnga a inhlinna saw ka han chhat ang e tiin a dinna thingzarah chuan lawn phei tumin a vak phei ta a. Mahse hlam hnih vel chauh a la tawlh aw rang tihah chuan an thiana dinna bul zar chu a kul thla ruai ruai a, an thiana chuan thing zar chu rap pha lovin boruakah a inkhai tal mel ta awr awr mai a. Rak tung chungin chu pa chu a vak let leh thuai a, Chalbura anga zang an nih tlat loh avang hian he pa awmna zara va lawn chilh hi chu an hlawhchham chu a ni ta mai a. An thianpa tawlh let leh ta chu pakhat zawk chuan a lo melh kur a, Tian i ti zawk teh ang khai. A inkhaina zarah khian ka han lawn chilh ve thung ang a, a inkhaina hrui khi ka chhah hnuah amah hi a awmna zarah hian lo chang mai teh khai. In rawn tawlh phei lai chuan kei pawhin a inthlunna hrui hmang khian ka lo veng thei ang chu maw? tih leh chung lama lawn chhoh chu a rual ta a. Hnuai lamah lah ṭial hnawka chuan chu a nau sawisatu Lusei rawl thar chu an chhe tin reng loh bawrh bawrh chungin tih dan tur a lo hrilh zut zut reng a. Mahse hnuai lam aṭanga sawi ang ngawt a nih loh avangin he mite pahnih hian an rawtna anga tih hi an tum ta a ni. A ler lama lawn chho ta zawk chuan an nava chu a han au va, a nghawnga a inthlunna hrui hi a chhah dawn thu leh a tla tur ve nan chung lam atanga a pawh tlat tur thu a hrilh ta a. Chutah a sawi ang chuan a nghawnga hrui inthlung leh a inkhaina thingzar chu a han lawn chilh a, mahse chulai a han kai chhoh hnua a inkhaina zar hmawr lama a han lawn phei chauh tihah chuan thingzar chu a auh ri ta tuar mai a. Chu veleh a hnuai lama an thianpa ding khur dar dar lai chu a inkhaina thingzar rawn kur hniam thla ta si ah chuan a eu zuk a, a lu lam chu a dinna thingzar lo lamah chuan a intheh pial a, chiang tak maiin a inkhai ta nawlh mai a. Chuta chinah chuan a dinna ngaia ding leh tur chuan a ke chu a ke rekah a inphuar tlat si avang chuan a han kar thei tawh si lo. Rei lovah phei chuan a chil phuan te chu a rawn tla bawrh bawrh a, a lawn chilh tupa mang ang chuan hamhaih zetin a inkhaina hrui chu va chhah hram tum chuan a han vak phei ta hram a. Mahse chutia kawng awm chhun nia a hriat tih tuma an thianpa inkhai hlum hmaa a hrui chhah a pawh phei a rilruk lai. A inkhaina thingzara a han tawlh phei leh chiah tihah chuan thingzar chu a hma aia nasa a ri tuar khawpa a auh leh hnuah ri suau khawpin a tliak ri ta tuar mai le. Chuta tanga a hnuai lama inkhai mek nena an hnuai lunghmun lam pana an han tlak thlak vawn vawn laia pakhat zawk a au tial ruai ruai lai chuan an chhak kham sir lam mual pawng euh kar thim lai atang chuan thalfang a rawn leu chhuak ta zawt zawt a. Chalbura chuan rang zet maiin a thalfang chu a chhuah mawlh mawlh mai a, chung lama inham buai leh tla thla mek te hi chu a ngaihsak hauh lo. Hnuai lama la awm mi panga te ngawt chu a kap lum tawl tawl hlawm mai a, mahse an hotupa ber chu pasal tha tih takah a biru kual thiam ta riau mai a. Chutah midang zawng a kap thlu duak tawh tihah chuan ṭial hnawk a luhna lai, thing lian tak tak kara lungpui hnuai lam chu a han melh ran a. Chung lam aṭanga rawn tla thla te rawn insawhna lai lunghmun vel pawh a sen nasa nguai nguai viau mai. Chung lama la tang pakhat lah chu a rak ruai mai a. Ani hian thinga lawn tih takah milu lak chem bak a ken loh avangin a tan hi chuan thihna chu a hnaih sa avangin Chalbura hian an hotupa ṭial hnawk a put bo ta mawlh chu a ngaihtuah ber tawh a. Mahse Ṭialhnawka chuan lo lan leh tih reng a nei ta hauh lo va. Chalbura chuan bul kung leh rala tang pakhat chu a zak dawhah sak a han kah zawk hnuah chu pa chu a rawn tla hang leh nawlh mai a. Pawi rualte zingah an hotupa Ṭialhnawka tih loh tumah che thei khawp an awm ta lo va. Mahse Ṭialhnawka hi a put bo hman tlat avang hian Chalbura tan pawh fimkhur taka zuk zawn a ngai dawn ta a ni. Chalbura chuan a tawmna laia a thupek zawma khupa bawk run mai chu a han tuai zo va, ani pawhin tu emaw zawn zui tur an nei tih hi a hrethiam ve nge ni? A pu chu liah zauh pah chuan a ke hma lam chuan lei chu a han hai nghal thut thut a. Mahse Chalbura hian ṭial hnawk a khawsak dan zeizia hi a chiang tawk a. Chuti maia pawng bawh ngawt chi a ni lo tih leh ani hian lo thah tumin a lo nawr ve ngei dawn tih hi a hre chiang viau mai a. Hei mai piah lamah an invehna lai tur ngawpui hi hmun chhengchhe tamna lai, kawr duk leh ramhrui hnawk tak tak tamna lai a nih avang hian fimkhur a ngai dawn hle tih chu a ngaihtuah lawk diam a. Ṭial hnawka naute ho erawh a that fai ti tih tih a chiang hle a. Anni ho hian hamhaih tak chungin rawn kap let ve nual mahse Chalburan a duh tawk a thal a han hman lai zet kha chuan a kap rang lutuk kha pawi rual te hian an chelh ngang si lo. Tlansawn tuma a lut pil teuh ber pawh a luh chiahna lungpui kar bawhin a tlu hnawk a. Ṭial hnawka erawhin a naute hovin an rawn kah let lai hian hnung lamah rang takin a tawlh nghal a, heti a nih chuan ani chiah hi a him ta a ni. Mahse an zingah hian la thi chiah lova la vaksawn thei erawh pathum vel an awm a. Heng mite erawh Chalbur atan an hnawk tham tawh loh avang hian pawi pasal tha khoh leh rorum ṭial hnawka leh lusei rawl thar rorum retheihna tinrengin a nuai hrep aṭanga rawn dam chhuak leh ta. Chalbura te chu an inmal ve dawn ta a ni.